Niminah chapchar kutah ka story ah khan tlaiah insualin turin ka lo kal ang ka tia in rawn nui vak vak ringawt mai a. Amaherawh chu chapchar kutah hian insual an awm fo mai a chuvang chuan ah ropui dangdai ve hrim hrim a insual han en te kha. Amaherawh chu ruah sur hlauh mai a. A duangin fight tha deuh deuh ho pawh kha an kal thei kher lo mai thei a, hei chapchar kut hi kan inkhawrh chhuah that ber tum a ni awm a, hmun hrang hrang ami te veng mawng deuh ami te veng chung deuh ami te chuvang chuan fight tha zet zet khan rawn fuan khawm thin a ni, hmuh tur hmuh ram fe fe a awm thin. KTP General Conference nen a in an a in an lohna ka rawn sawi tawh kha. Conference ah chuan ah a lawmawm a saitual ah khan in lungrualna nasa tak a thleng a a boruak kha a inang lo khawp mai a ah mite kan in pal palh a kan in rap palh a eng kan in nek palh a nui sang mai in tih palh aw tih palh aw an ti a a pawi lo a pawi lo tiin an in chhang tawn a a nuam em em a amaherawh chu Zonun Zemawi inremna Kut pui chap char kut tah chuan meng rum al hlawm a nek palh ila min hnek nghal mai anga tih tur khan a awm thin a ni. Chuvang chuan khalai tak zawk a kha nia sual en turin ka lo kal ang a tihna chhan kha Central yma lamin Mizawn inchuh nge ka ka lam dik em Mizawn inchuh Mizawn inchuh khatah khan senior player a rawn che chhuak hmasa ber mai a a fight a tha deuh viau a ni tur a ni. Ngai lo ve, a la zawn thei lawm. Kan senior player a rawn thawh pui khawp mai a, amaherawh chu khawi lam pawl ah nge tan dawn hriat thiam a har khawp mai a, amahin an lo zawn tir ang tih chu a hlauhawm khawp mai. Tichuan a boruak lian tham zualpui awm turah khan a kan uang tlang a tih chu lo ang khawp mai pawh ni sela a boruak tam lutuk turah khan ah ruah te a rawn sur a a ruah a rawn sur hluah mai a a khan boruak tam tak chu hmet dai ang a amaherawh chu hmeh daih zawh loh kha concert ah a rawn awm a ruah sur chung chungin concert an han tih chhunzawm a ah mi tam takin an han chhim a ni a zaithiam te tana uiawm viauin ka ring a heng chapchar kut Mizorama stage kan neih len ber a bik takin zaithiam te tan stage ropui ber mipui hma inpho lan theihna hun ropui ber anga ngaih a ni a. Hetiang a mi tam mi tam tak chuan awm khawm tho a, amaherawh chu ruah sur avangin mi tam zawk te an han tel thei lo a nia tlai lam concert mi zawng zawngin a kan nghahhlelh thin kha a nia tlai a han lam hut hut mai kha kum khat a vawi khat thleng a nia pawh ni sela a hard core zuar zual te an han awm khawm a a lawmawm khawp mai an tum ruhna fak awm a tin zaithiam te tan pawh lawmawm khawpin ka ring a tichuan ban hnu lamah aw Fight tha zet zet khan rawn in lar ta tho a ni. Ka beisei a rawn fight a tha lo a hei hei hi video awm chhun a nia ah beisei a khan rawn fight a tha lo tlat a video pahnih a awm a hei hi umm ah a buaithlak nuai nuai khawp mai an ti deuh nuai nuai mai a an bawr hut hut mai a hei lo pawh hi video kha a awm a ni aw video la tupa a phur em em mai a nice nice lo ti deuh char char mai a an tih leh pawh hian a phur leh zual khawp mai a mi taxi hma te an han in nawr bet a ni a han tih lan chiam chi fiah deuh a han tih lan chiam chi ah ka ngai lo a a chhan chu engvang nge kum tling lo aw rawl a ri leh tlat mai a ni kum tling lo hmel pu tur kum sawmpariat tling lo hmel pu tur te tin ah mawza sei ho bawk ang chi kha an ni a hei hi uar leh zawk a sawi ka duh a chumi atan chuan hei hi kan rawn sawi nual na chhan pawh hei hi. A thil pawimawh deuh a ni, insual chungchang hi. Mahnia kan post a, sawtah Zuangtuia insual rawn chungchang eng nge ka video khan ka sawi a tih chuan a ka post hmasa zawkah khan ah Mizo society ah chuan an in ngaidam leh em em ang hei pawh hi. An thin a rim em em a, FIR kan theh lut a chuti kha ti ti mahsela kan in an in ngaidam leh khawp ang. An nu leh pa te an rawn tap per pur a, tin kohhran upa te nen khawtlang mi khawtlang mi zah kai te nen ngaihdam an han in dil ngang ngang mai a, ah ngaidam thei lawng maw Pathian hmingin a tur tute pawhin ni thei a ni aw nakinah tia an inkar ngar ngar hi chuan Mizo ah chuan in ngaihdam loh hi har tak a ni thil theih loh tluk a ni. A har ngang ngang khawp mai. An chhuan lam leh an an eng nge a chumi chuan nia chutiang chu nia an future a chhe dawn a, chutiang ti lai chuan nia sin an tih ang zawng zawng hi kan tawk zel a ni. Chuvang chuan kha insualna pawh khan kum tling lo te insual rawnna khan ha pali in inkhawih bal sak hial silawng a insiam hial kha ah an inngaidam em em ang hei hi tiin ka lo sawi lawk a, a sawi ang ngei ngeiin an post pawh rak ngawt chu a ni bik lo kha pawh kan inngaidam leh nge nge thin. Hei hian thil tha lo lam a hring chhuak ni hian ka hria a, chumi tangkai atan chuan heng ah kut fighter ho te hi ka rawn hmang duh a, ah tuna insual ho te pawh kha tleirawl te te an ni naupang te te an ni ah kum tling lo tur an ni kha experience chiang deuh mai a awm tawh a hei sawi fo ka duh ah khutah Wallbang Road ah I_T_I lamah mi pakhatin tlangval pakhatin Chanmari West tlangvalin North Vanlaiphai tlangval ah eng nge han ruihhlo leh khatiang englo vel avang bengchheng vel avanga a ngaih theih loh avangin an tlawh thuai mai a tlawh hlum der a ni pawi khawp mai a khawih zui miah lo amaherawh chu tlawh hlum der mai tuna insual te pawh hi hei ah helai chapchar kut tuala insual te pawh hi an han in ti deuh nawk nawk a an tlu lai te an in an in tum ti ti a ni ah kut ke hnih em chuan an tum lo a ke khatin an tlawh zui a tisual palh ni se vanduai thil ni se tah hian tual thah theih daih a ni leh a ni a ho te angin in ngai kan insual thin lawm kan tleirawl lai pawh a ni nia kan insual thin lawm keipawh ka insual ve fo alawm amaherawhchu mi ka sual rawn ngai lo chuvang chuan insual rawn chungchang hi chu sawi ngam ve tur ka ni ve hrim hrim. Tunlai khawvel a changkang tawh a, tin tunlaia naupang ho te, Gen Z te, an rawn tlangval chhuah in rawn puitling ta a, an rawn puitling tan ta a, hei hi a pawimawh a ni. Insual rawn te, kut inthlak te khawlai insual hi hmanlai atanga an lo tih thin tawh a ni. Amaherawh chu a pawizia, mi nun a lo tihchhiat nasat tawh zia, mi mi ah ramtui lei lo a lo siam hnem tawh zia, mi nunna a lo lak hnem tawh zia hi hriat a ngai a ni. Tunlai Tleirawl, rawl thar changkang tawh chuan hei hi kan kalsan a hun khawp mai. Tin, in nu leh pa te an tap dawn, an tap dawn a nia. Mi insual rawn emaw, in kut thlak in kut in thlak in hmuh chuan a nu leh pa ten tap chungin ngaihdam an dil dawn a ni maw tih hi in rilru a lo lang hmasa ber rawh se. Hetia ka awm hian ka nu leh pa te ah ka mawhphurhna ah Ka la tak tak ngam dawn lo, chuvang chuan ka nu leh pa ten tap chungin mi ngaihdam an dil a ngai dawn tih hi kan ngaihtuah tel a pawimawh khawp a ni. Tin, tual that thei mai ka ni tih zawng zawng nen hei hi kan aware a ngai. Koh mi tam takin ah tleirawl thisen lum laina insual te chu a thleng ve ang chu kan ti ngawt thin. Sawi tawng khan example, experience tha lutuk a video ngei awm a ni. E video ngei awm loh ah pawh mi ram tui lei loa rinsiam phahna te, ruhtliak, habal maw A hmel hmai intih chhiat sak te, thih phah hial te pawh an lo awm tawh thin. Amaherawh chu video awm hian kan ngai serious deuh thin a, a video chiang tak a awm tawh bawk World Bank Road ah pawh kha tiang kha a ni. Mi nun tih chhiat vek theih na a mawh hi kan phur ngam tak tak lo Mizo te hian. Chuvang chuan mi kut kan thlak dawn, kan insual dawn, kan thinrim dawn, hei ngaihtuah ngai insual loh kha pawimawh ber. Kan nu leh pa ten tap chungin ngaihdam an dil dawn. Kha a mawhphurhna kha ah kut ka thlak man kha ka tuar ngam tak tak dawn lo, home ah ka awm ngam tak tak dawn lo, jail ah ka awm ngam tak tak dawn lo. Chuai chuan a theih ang kawng hrang hrangin a pawisa nen, khawtlang hruaitute zawng zawng nen, kohhran upa nen ngaihdam kan dil dawn tih kha kan in kan in ngaihtuah chian a pawimawh khawp mai hei kan rilruak hmu dah tlat teh ngu vawng tlat teh ngu tin thil pakhat kan sawi tel duh chu Mizo te leh kan India dan hi a inrem lo a ni hei hi India ah dan zawm hi tha a tha lutuk ka ngai pawimawh khawp mai amaherawhchu a nihna takah chuan Mizo te leh kan India dan hi. inrem tawk lo a ni. Tun chapchar kut thupuiah khan Zonun Zemawi inremna a ni. Zonun Zemawi inremna Mizote ziah chuan inremna. Mi an lo intihpalh pawhin mi an lo ah eng eng emaw buaina ah chuan tualah chuan ral chu thu hranah lo dah ta ila. Ralah pawh sawi tam te nen khang a tih thin kha a ni a. Mizote chu inrem thin hnam kan ni. Chuvang chuan heta ka lo sawi tak mi in ah kut thlakah te an lo ineng lo a, an lo in Ti a tikhan an inrem a, an inrem a, court thleng lovin dan anga action la lovin chulaiah tak chuan a ni, India dan leh kan dan hi India dan lakah hian kan hrang a ni. Chuvang chuan kan tribal, keini tribal te tan India danin direct a a rawn khawih lohna tam tak a awmna chhan pawh hei hi a ni reng a ni. Chhawmnun atana ka duh leh deuh mai chu khawtlang hruaitute a bik takin yma te heng ho ina naupang zawk te leh khawtlang tana kawhmawh bawl te an zilh chungchang hi a ni. Hetah hian kan rilru tih thar a pawimawh khawpin ka hria. Mizo in buaithlak deuh mai chu mi in khawlaiah khawtlang tana hnawk sakin mite tana harsatna siam khawpin a nungchang a mawi lo a, a awm duh dah a. Tichuan khawtlang hruaitu ten action an la a, kut thlak hial te emaw han piai deuh hial te an nei thin a, val upa te kan tiang khami Rank kengtute kha kha mawhphurhna kengtute chu tunlai chuan yma hruaitute khawtlang ina kan chung en deuh te ti mai teng aw min hruaitute min enkawltute hi an ni thin a chungin na hman lo lak deuhin tunlai chuan engtin nge ni ta kut thlak theihna dan a nei em ni India danah hetiang theihna dan hi a awm lo chutiang chu hetianga mi tih hi kan ti thin a ni. Umm, chulai tak chu ni, buaithlak ta chu. A nih chuan engati nge mi in harsatna an neiin midangte an va tih buaiin, midangte harsatna khawtlang tana harsatna an va thlenin engvangin nge dan angin action kan lak leh chuan si loh. Dan anga action la ngam lo tur mindset kha kan la nei tlat si a ni. Khang yma te khawtlang hruaitu te kan val upa tena khawtlang tana mi kawhmawh bawl te an piai ngam lo a, a tul anga an zilh hau ngam lo dawn a nih chuan dan khan kha dan an tlawh chhan India dan an tlawh chhan hmang ngei ngei khan khang an phu tawk ang hremna khan tawng ve tur a ni. Entir nan veng pakhata tleirawl hoin hetah en zirtir en enge ni kawh tur tha deuh awm chu hmanzanah kan rawn post a, Zuangtuiah mi pakhat kut an lo thlak rawn hrep mai a, a chhan chu engvang pawh lo ni rawh se, kut an lo thlak rawn hrep mai a, an sual rawn hrep mai a, society ti him lo tu ni, Aizawl ti nuam lo tu ni, min ti ral ṭi tu te an ni. Kut an thlak rawn hrep a, na takin an siam a, ha pali a bal a, India dan anga ngaihtuah chuan Jail tang thei an ni tin home a awm vang vang tur a ni kum tling lo nih pawhin. Amaherawhchu chu Mizo dan, Mizo zia a, Mizo hnam kalphunga inngaihdamna ropui tak mai a thleng a, an inngaidam a, a lawmawm a ni, a lawmawm zawng ngaihtuah chuan a tuartute tan phei chuan an future chhe tur an chhan him a ni. Kha Mizo inremna hmang khan amaherawhchu chu engvangin nge khang ho ten an sim theih nan khan khang ho te chetna laka an ven theih nan hlauh an nei a pawimawh a ni. India dan chu hlauhawm loh phawt kha inremna dan maw inngaihdam indil a palai intirh tawna inremna kan hmang anih chuan India dan kha heng kut inthlak te khawlaia eng eng emaw mi laka kut va thlak palh te ah hian a tangkai lo ta phawt a ni. A tangkai nep zia kan hmu thinin ka ring thil tawp khawk thihna hial te leh thil pawi rapthlak taka thleng anih loh chuan Rapthlak ah pawh rapthlak u chuak tak a thleng a nih loh chuan kan in ngaidam tlangpui a ni. Tin a tilui ngar ngar tu nih hi a hrehawm khawp mai. Chutiang dan kan hman lai chuan engati nge val upa tena mi kawhmawh bawl te an zilh hi kan ngaih theih tak miah loh. Khanga India dan kan hmang thei lo a, hman harsa khawp a kan Tlawmngaihna kan inremna ina a keng tel a nih chuan val upa tena midang an zilh aw. A tul chuan khawlaia bengchheng siam chu val upa ten an vaw pawp ang chu. An um haw mai ang chu. Ngaihdam ka dil anga min ngaidam leh mai ang tia India dan kan bawh pelh fo si chuan engati nge kha kan Mizo dan pawimawh tak mai an hlauh tur an neih maw? Ṭit dekna tur an neihna tur, khang mi kawhmawh bawl tena ṭit dekna tur an neihna tur ah kan inkhuahkhirhna, val upa tena kan inkhuahkhirhna ah mi ngeiawm tak leh mi kawhmawh bawl tak an zilh ṭhinna chu ah a piai te pawh an piai a, a sawi a sawi te paw'n an sawi ṭhin a, khang kha engatinge kan chhawm nun duh tak tlat loh, hetianga tih theihna dan hi neiin em ni? Hetiang hian engatinge an tih? Dan angah chuan chutiang khatiang chu kan ti fo hi kan sim a hun tawh khawp mai. Khawtlang tana mi kawhmawh bawl te, mi bengchheng te, mi khawih rawn ching te a tul chuan ri zawt rawh se. Hei hi chhawm nung leh teng u. Tin, mi mi kawhmawh bawl mi hnawk sak lutuk ang chi phungin a keuh an tih mai te, a rawn duk haw chur mai ang chi te, aw ṭi dek ve rawh se heng mi kawhmawh bawl te hi. Hlau ve rawh se. Mi sual rawn ching te hian hlauh nei ve rawh se. Kan India dan chu an tan a hlauhawm lo phawt. Amaherawh chu kan Mizo dan kha inngaihdam nana kan ken kawh reng thin. Kha thil kha team lo hian kan society ah hian rawn let leh rawh se. Inngaihdamna kan keng kawh reng tho a. Chuvang chuan hei hi kan society hian rawn let leh hram se. Dan thil ti thei loin kan siam ta sa sa a. Kan Mizo dan ang hi kan inzilhna thin dan ang hi keng let leh ila chhawm nung leh zel ta ila tun ai hian kan society ti bawlhhlawh tu te ti mai teh ang aw ti nuam lo tu te ti him lo tu te hi kan um tiau thei deuh zawk hian a rinawm a ni veng hrang hrang a an rawn pawng pawrh chho ta khawp mai a tin a val upa lam te a uaime hruaitu lam te hma la thei lo hma la ngam lo in social media nen lam kan siam zo tawh a chuvang chuan kan mindset hi I her danglam leh teh ngua tih hi rawtna ka rawn siam duh hemi chungchang ang chi hi chu ka la rawn sawi fo in ka ring. He India dan hi thil ti thei lovin kan siam ti tih a kan inrem zel avangin a hlu lutuk. Amaherawh chu heng ti thin te hian kan inngaidam anga ngaihdam kan dil anga a fel leh mai ang an tih aiah hian khawtlang nu leh pa te val upa te heng ho hi hlau ve sela, khawtlang te hmai zah ve sela, chuvang chuan ah khawlaia an khawsak phungah pawh an tim phah ve theihna turin kan kan society lo nawm zawk theihna turin ah kan duh lai a nuam chin lai te chauh misual te humhimna tur chin an himna tur chin chauh a kan Mizo society kan Mizo dan leh kan India dan lak kawp hi chu a him lo ve tih hi ah kei chuan ka ngaihdan a ni. Engpawh ni se heng insual rawn ching te leh ah mi kawhmawh bawl te heng hi kan hmingthatna tibuai theitu leh tichhe theitu midang nunna tibuai theitu te an nih avangin a rem hi duhthusam a ni. Chuvang chuan theihtawpin heng a tlem deuh deuh theih nan hian ṭan ila ho zel teh ngu tih kha uar takin ka sawi duh a ni.